I bulah kha mi nungchang kha a sawi a sawi nih chuan a duh ve deuh tihna a ni. I mutthil lai pawh hian i thluakin thil a ngaihtuah reng thin. Hetiang hi subconscious thinking an ti. I hma hunah nungchang tha i neih theih mai beisei suh. Tuna i nungchang khan i hma hun a hril zawk ang. Kan hun kal tawh a, kan thil tawn avanga tumah kan rin ngam tawh lohna hi pistanthrophobia an ti. Hriatna chuan thil tih theihna a pe ang che a, nungchang tha chuan zahawmna a pe ang che. Mi tha lo nen inlaichinna inneih ai chuan single-a awm kha thlang zawk rawh. Vawisang tam tak i rilru natna i pumpelh phah ang. Khawvela test bal tlang harsa ber pawl chu dawh thei leh thei loh en nana hun tha inher chhuah hun nghah hi a ni. Thlemna kan tawh laia kan rilru lak pen tlat kan tumna hi thlemna laka kan tlan chhuah theihna kawng tha tak a ni. I lakah mi an rawn thinrim chuan ngawi reng la, a thinrim a reh hnuah i puitling zawk tih hriain a zah viau ang che. Mi rilru natna kha nuihzat ngai suh, a tuartu khan eng ang takin nge a natpui i hre lo. Tawng chi hnih hmang thei te hian an tawng chi hnih hman lai ve ve in mi ze hran ve ve an nei thin. Mizirumi te chuan kum sangkhat zakua sawmnga bawr vela rilru natna veia damlo an tih thin te kha tunlaia high school naupang te nen an anxiety level a inang vel tawh an ti. Hmeichhia chuan mipa tinuia a mut thlak sak theitu chu mipa hausa aiin a rilru a khawih zawk thin. Zirmite chuan i buhfai rel bel a khah lai ai chuan a ruah laiin za a 14 in i IQ a sang zawk thin an ti. Pawikhawihna lam thil ena ngaithla tam te hian a nihna dik tak aiin khawvelah hian pawikhawihna thil a tama ngaihna an nei thin. Hmeichhia in sex an chak chuan an kawppui hlui chungchang an sawi chhuak thin. I thluak hian harsatna a nei reng thin. Harsatna pakhat ching fel mah la, harsatna dang i nei leh thuai mai ang. Khawvel hian harsatna a pe lo che a, i thluak zawk khan a pe che a ni.